Isua nen voin zirlai ngai la tu zong te in zawain chi bai levek ule tuntruma kan ngai thak tura tan chuan khoya nge irin nei nga ti thu pui mangin pathian thu cha kan ngai thla hole don ani tuntruma hianin pathianin anam thlan Israel fa te a hroidan chanchin te khang Israel fa te khanin pathian a rinna lo nga lo zia te chumi tang chuanin zirlai poimo tak mai zir ho kan dom don ani Israel fa te kha ro pui takin pathianin akut sak takin mosia kaltlang khan hroi choka chuna chum dingin zanlama mayal dingin a hroya anei tur mana apea chutiang khop chuan a en kol ani ti chu ringtu Christian to pha chuanin kan thavek ome maro chu Israel fa te nunatang hian zirlai zir tur tam tak kan nei tlat maya chu chu kaini hun thleng mai hianin enge zir chho tur kan nei ti hi tuntruma hian en ho zir ho ngai thlak ho kan tum don ani pathianin tiang khanin ropui takin ana tho ropui tak taka mu tira a hruai chuaka tuipui sen te kan tira khami arngot po khan pathian arin an nga tak takem ti kha fian an vekani ti po kan hriani amaro chu har sana tak tak alo thleng khanin pathian arin an nga tok lo thina ni ti chu kan thathe ome amaro chu khang Israel fa te kha kumzali salamanin anom towa kumzali chung khanin pathian thu an ngai to theilawa pathian ani nang takin chibai pon buk hlei theilo ni Krista nung zui tu aniang tak le an ham thlan aniang tak khan eng suak thei tur din hmuna khan an ding lo hrim hrim ani salani mio wangin an pu te thu thunan oma tin khang ringlo mi ai gupta rama om ani lar wang khanin an chin than chu ringlo mi te ti dan po kha tam tak an nun pui tur su ni dona chu wang chon Israel fa te kan nun drop ema an nun po aboro don ti khatil chiang su ani amaro chu pathianin anam thlan ni turin a thlang tlat maya a chan chu tiang hian soi taila khang hun laya nam sang te khan ngai to taila Israel nam po kha khati ko palu lul khan nia ma se khati hun laya milem belo nam om chun khan ni tlat mai ni chu wang chonin khang hun laya mishing te kha an sual emani ti po kha azukurin thaini ti chuan ropui takin pathian a hroi choka ti chuan sinei tlang anon thlengta toy zongin pathianin ama ka ngein anzom tur dan kharon puanga mosia kaltlangin thuka aron thlun pui ti pokan hriani ti chuan pathianin kathupek te anzom don phachuan chi thlan pui thiam chi nam thiang lim ni na ka pedon ti khan mosia hena ashila chung ham thatna te chu mosian chu tiang chuan in zom phachuan chu tiang chuan in dong don tia khang mi pui an hril tak nu chuan khang pathianin ham thanna apek te khat donan lo du lutuka lalpa soi zong chukan ti zelang ti in an lo chang rual dual ani kha ma se an zom zelem an zom zel tlat lo mosia khatlanga pathianin akau chhoti kan thria ni somli le zan somli hun ahan manga ahan thang ani ti kan thriani ti chuan he ni somli le zan somli hi pathian le mosia tan ka chuan hun rei lo te ani don ti su thil chiang ania pathian tan pai chuan rei don lo lu tukani chu amaro chu khani somli le zan somli kha khang Israel mi puitan khan hun rei em alo ni man tlat maya ni tina an mu fo thin an hroi tu an ngai san mosia chu mu tur a om talo ni chu ta tak suanin an boi zota a do theina an tla sama an hlau thonga an ral muang talo hle bokani a chan chu eng wange pathian a rin nan lo nga tak lo mosia kaltlangin pathianin a hruai chuaka ana to ro pui tak bo mu tira ma se an mani hruai chuak tu pathian na tho kha pathian thil ti theina ka a mu kanin mishinga rin na lo nga tani ti kha chiang takin kan moni ta vele mosia chu mu tur om talo ni somli le zan somli lai mai an thang bo hlan khanin an lo boi zota a pathiana rinna tak an nei lo zia chiang takin alo lang boka tin do theina pon nei lo ni an tla sam ngal fekani chu asan chu pathian na thoro pui tak an mu pathian in thil mak ro pui tak po mu tir liang mosia kha eng wanga thang bonge eng poni ro che chan thatak a omang ti kha do thei takin lo hak seng chuanin thil kha a thazong in hermai tur khania ma se do theinan tla sama an hlau thonga an ral muang lo ta hle bokani chu
helaya hianin zirlai zir chho tur poimo deu mai a om tlat mai a Israel mi te kha pathiana anin ngat lo ti hi alo langa pathian khan lo ring tak tak lo bok anin nga na ber mo sia kha ni somli le zan somli tlanga an thang bo chon an rin na der deb zia chiang takin alo lang ta chu che chu kai ni po kan din mun alo ni ve mai theini enge kan rong bol chan zon an siam lok taila enge Christian kan ni chani ni tang enge pathian nung kan zui chan hi mishing ani vai chuan fiana lo thleng don tu te po hi mimal takin fiana kan ma chon vek don chu fiana lo thlen huna chuan mishinga in ngat kan lo ni chuan kan tlunge ngei don ti hi kan hriat mol kan zir chho mol a tul hle in ka hriani ti chuan han soi thozel teila Israel mi puite khan eng thil ngen lo ti tak khatia pathian a rinna an nga lo sia lo langa mosi an bo ta hnu chuanin pathian ring lo na na chu sual thuk taka an tlungal ti po kan hriani Exodus bung som thum pani chang khat kan en chuan mi puite chu aron an hena an kal khoma an hena chuan khai kan ma hroi turin pathian de min siam sakro he mosi ai gupta rama ta min hroi chuak tu la hi a chanchin kan hreta silo an ti ni diktak chuan an mani hroi chuak tu chu pathian ani a mosi ga chu man ro mai ni mase an mani hroi chuak tu pathian kan thai ngil min mak theini chu pathian arin an lo ngat lo reng kaini po voina hian nungdama kala om chan tukina hian dam taka kala tho chani enge ni tang voina hian mi tam tak pian thana changzo lawa mol liam ta po kan hreteu mai thei khang khan pian thana chan lo khan du bi kan ni lo amaro chu ni tin pathian arin nan ngat lawa pathian thil ti theinan pom lawa khang tiang nun kha nen khan mol an lo liam fo thina ni chu kaini pon in ngai to wang taila kan rinna tak tak hi han soi fi adon taila khoi ange kan rinna pathian ani em nge nia engamoni khovel thila te kan lo in ngat mai moem he khovel pai chu ral le vek turani ti kan bible in minshila he khovel ral le turat kan rinna kan lo in ngat ani chuan sumle pa ya te in le lo ram nei that te pon eng chumo heng zong a hian kan tha alo muanga heng zong a hian kan rinna kan lo ngat ani chuan heng zong chu ral le mai tur thok le khata ni khathil tu apo boral vek thei thilani pathian ani lo chuan fiana kan ma chon vek don chu huna chon kan tu vek don ani ti hi kan han soi do ni chu ti chuan khang Israel mi puite khan pathian an lo hriat lo sia lo langta an mani hruai chuak tu jok chu pathian ani a ta hian pathian a rinna an lo nga lo sia mishinga in ngat mai an lo ni zia chiang takin anon ti langta ni han ngai to wang taila kan pathian tan hian a thin rim thlak don lutuk te tiang a ril runa thlak don le ni ti kha langta keini po pathian in hei chen min choma mase ama rin na ngat mi alawa engamo wanga Christian ming pu mai kan ni chuan kan pathian hian kan pathian tan hian a ril runa thlak don lutuk te hi kan hriat te la tul hleng ka hria chu wangchon kan zawai mai hian ring tu dik tak kan ni empty tarlan na hun hi pek ve kan ni helai hianin chu nun chu aron an hena khan pekin om tlat maya aron a po kha roi to ro pui takani ti kan thetheu maya amaro chu kha aron a kha roi tu thatak ani zialan tir na hun pathianin apeni heti huna dak hian mi pui ho kha mosi om ta si lawa an bei dong kan ti don nge an ral muang talawa do theina pon lo la samta ta khan pathian an biak tur chi bayan buk tur pathian ka min siam sakro an te ni aron a hian hoisen takin pathian thuang tak khan lo ding ngam seng chuan heng sual na hi athleng kher lo mai thei hela tanga zir chua tur poi mo deuh mai chu roi tu din mun atang zir tur oma roi tu din mun chu ring tu nun chu kan ni vek mai amaro chu roi tu tak tak din mun chu om ti chu mitin main kan sasang vek ome hela tanga chiang dewa kan han soi du chu khovela piang zong te hi ring tu ni kan in chal to ni pho chuan he din muni kan din mun ve kani ti kan hria ta tulin ka hria a chan chu ni tin i le barzana konga izirna konga poniang ithil ti eng kima khanin pathiana rinna i nga zia te ring tu diktak ini empty ilan chhotir na hun rem chang thatak mai kha pek ini pek ve kan ni chu ma se chu mi huna chon khovel ti dananga thil ikal pui ni chuan ring tu ini na kha eng mom ziam lo pathian ti mol pho tu ini ti na ni toy ten te somani han zep lok taila ke hi pian tharna kalo
chan hian in pathian khong ina zara ka hlim ema ka ti tui berhi lali so krista chan chin ani rangot maya ke maina ka sim thai mi lo thil de pathian min an sim tir he pathian ina min hmangena chan chin thai soi nuam ka ti ber chu ni ti chuan pathian hian in thiang hlimna konga te min than len tir ve ti hi ka tha chiang ema pathian ni du tui pathian ani ti po ka sia tin bible kan chiar wang hian he kan taksa nge pathian temple ani ti ka sia chu pathian temple ti borbana ang chi hrim hrim chu ka ka tang hen thun lo ka du ni chu ti chuan tun ma chuan coffee kan ti te ka em hai cafe na tel da coffee a chuan cafe tel lang chi hretlang dam doi ang chi te tha ema ti mayang amaro su ruinan hian an lo mang fo thina heng tiang te ni wang hian e cafe tel na hi sarkar ang ponan ben hiala chu tiang khop chon hai cafe tel ni a hlom ani ti hi khovel hian approve hrim ani chu hretlang dam doi ate hen hai nam kol kan ti te en kol kan ti heng tiang dam doi hrim a hin cafe na tel thin cafe tel na chu hretlang dam doi a chuan hei hretlang nap tui tlatan hian a tha ni chu cafe tel lang che chu maro chu mi tam zo ten ruinan an mana wang hian an ben hiala tun heng poin le tur cholom thawin ka siam kan soi du lai tak so heng thingpui tak ngun mai heng thingpui fe kan ti tam tak a hin cafe na tela tin coffee kan ti ang chi hrim in cafe na tela heng hi ka em thina ni ma se pian thana kong kalo zo hian ka rin na thang lian zelang hian thiang hlimna konga po hian pathian min than tir zel maya ti chon rum khat chu dor pakhat ka tlona hian coffee hi min lo khilai an tumani ta chuanin coffee hi thil sual chu ni mi alo mai dil chana khop sual chu ni ka ti mi alo amaro su ta tak chuan pathian ni min hlan kai na thiang hlimna kong hi zirtir na chance te mayang nun pui chuana chance si a om ni hian ka ria engpo ni se coffee ke in ngai lawa tuilum ka in thina tuilum om chuan min pedon mon le ti in kadila ri chu te chuan tuilum chu min peta maya te chuan kartin mai hen kha dor kha tun ma kan hathila hen ka tlo thina ka kalapiang hin coffee min lo khilai tum sia ka du lo ti a hriat tang chung po khan min ti lui ve deuh nin ka ria ma se poi ka te san lawa coffee ke in ngai lo ke chu tuilum ka in ka ti mai zela te chuan kha dora khan in leng an nga thin khop maya abikin tlema upalam pang deuh pon leng thina tiang chuan ador hak tu nu la kha mi zau deuh mai fel deuh mai hi ne rol pol thiam deuh mai thin le rol kom thiam deuh ang chi kha ni thingpui coffee khan lo in dar tar kan lima kan nui dar tar thina pathian tu de kan soi ho thina ti chuan thla lo ni hian thla khat don lo ni hian dora an dor ka kal le don hian ka thin nunga pathian na lo thok ni chu ku dora khon lal pa ka kal le dona coffee min lo khilai le nge tum don ma se coffee hi a thar lo na takhi lal pa cafe na tel wang hian tak satan po thalawa hi thiang limna kong ka zir tir theinan le he min hmang ena chanchin tha ka sherang hi pon be ga duwa tuilum ka in thin ka ti he tuilum mi lalpa khoi takin I chanchin tha pon nan min man sakro tin ka dila ni chu pathian hena ka dila an dor ka thlen ma hian ka tong traya te chon confi de win an dor ka thleng thlata ta chon ka rinang ngei chon coffee chu min lo khilai le tum ta maro chu tuilum ka in thin ka te tuilum ka in ta chon pathian in chu nung ka sui na konga thiang lim na konga min thanlen ti na te engkim mai kha za pui lovin pathian in min da na kha tlang takin ka nun pui ngama ka pathian in mala lo som ta ni chu akar le lo ni chuan coffee thing pui in thin zong khan an lo tha veka tuilum an lo in veka ni chu heta tanga chiang deuh mai chu irin na kha khoya nge ti hi ka zo do chia kan rin na hi mishinga ain nga tur ni lawa pathian ain nga tur ni pathian ena min suai da ni kan konfi puingam tur ni pathian en kan in zom ngeta ni ti te pathian thu hi ka zo ma ni ti kanun pui ni ti hi khovel mi ti ma hian kan tilangam tur ni chumi hun kan lan so tir hun tur su pek ve kan ni ti ka soi du lai chu ni nang po christian ni chonli a thatak ni in khom thina kha la tok zo lo ring tu dik tak pathian nung zui tu arong bol tu dik tak ini ti tarlan na hun hi pek vekan nia chuta tak son irin na chukhuya nge chu tun troma hian zona in zo thawila ka du khop mai helai po hian aron hi soi tu thawnia mo siang thau khan soi tu thatak ani zialan tina turin hun thatak anei ni ma se ani berchonin pathian in ropui takin min soi to an tholo hak zelang u ti talo chuan soi tu ani na nga ti nge tur kha ti talo ni chu mi pui tam jok du danin thil alo ti ta zoka an thil phu te cholo rem ti sakta ni chu
chu exodus bung somthum panhi chang ni kan chiar chuan aronan an hena innu puite in fapa te le in fanu te be lai rang ka chak beng be te kha han thon ula kan hena han la ro atita ni chu shroi tu arona che du da ni thil mak em alo ni tlat maya lo khap chu soilo ron tho khom ula ron la zel rutin a hril ta zoka ti chona ma nge chuan bong no lem chu asiam sakta chu bong no lem chu chibayan bukta hi ai gupta tanga nang mani shroi chuak tu in pathian chu ni tin an din hualan lam hualta chibai an bukta ni chu wangchon tun tuma hian chiang taka kan sir chho tur ne ka hria chu khoya nge kan rin nei nga pathiana kan rin nei ai ngat turani a mimal taken fiana kan ma chon vek don a rual hianin ring tu thatak ani thaya biakena bo lim takin a hu ho hian ring tu thatak angin kan om theini ma se mimal takin khrisanen in somna nge tak hi kan nayam ti hi fiana kan lama chon vek don har sana lo thlen huna hian mishinga in ngat khovel thile in ngat kan ni chuan kan tlunge ngei don chu wangchon pathiana in ngat athu bible ang takan nung tur kan nia he pathian thu ang taka kan oma kan nun puina chi en pathiana ka in ngat tina ni chu wangchon ring tu kan ni chante pathian nung zui tu arong bol tu kan ni chan hi engtik lai pon kan lan chuatir na hun hi pathian in hunrem chang tha min peveka chu hun chu bo pel mi alvin tlang takin ring tu ti su kan nung tur ani ti hi ton tuma hian kan an soitel du bokani chu wangchon ngai thatu du tak tu na nge hian irin na chu khoya nge irin na dik tak e soifia don ta le e soifia thiamangem e soifia zawngem chu wangchon mishinga in ngat nilavin engtik lai point ama lali so krista aniang nung zui tura ama chau in ngat ne turin krista mingin kanin som vekani isuanen voin sirlai ngai thatu zong zong te in savain hun man nuam nilen nuam vek ule